Thliartute chibai kan buk hmasa cheu a, zanin atangin Lungtian Lal Chinzah Lal Huaisen te chanchin kan chhiar tan dawn a ni a, a dawt te tein chhiar chhoh kan tum dawn a ni. Zanah a hmasa berin Lungtian Lal Chinzah Lal Hausa te chanchin kan ngaithla dawn a ni. Hausa te Chinzah hi Taihmunga leh Saitangi Fanchun te fa zinga upa ber niin kum 1949 khan Khuanghlumah a piang ngei nia hriat a ni a. Khuanghlumah hian engtia rei nge an awm chiang taka hriat a ni lo va. Doctor V. Bawitlung chuan Cherhlun an thlen ni 1950 a tih laiin SR Chinzah erawh chuan 1956 niin a sawi ve thung a ni. Ziaktu zawng zawng ten Lungtian Lalte chanchin ziaktute ina lungrual taka an pawm thlap leh Inmila chu Hausata te unau pian kum leh kum 1961 Mautamah khan chair hlunah an awm tawh ngei a ni tih hi a ni. SR Chinzah ziaka hi thulakna ber atana an hman ber a nih avangin a chhui dana khuang a chhui danin Khuanghlumah hian 1948 atanga 1956 Kum riat chhung an awm a ni tih pawh a pawmawm hle. A chhan chu Lal chhungkua nausem bu chip lutuk mai kum pawh tling lova hausa te penpui zel anga lang pawh a dik chiah lo a ni. Hausa te hi naupang duhawm leh hrisel tha tak mai, huaisen leh tumruh bawk si a ni a. A naute Dokula leh Vantura te enkawl leh kaihruaitu ber a ni thin a ni. A pa Teihmunga hi Khuanghluma an awm lai atang tawh a lal a ni a, an vel hnam dang Sailo leh Fainai lalte pawhin a zai an ngaiin an thlamuanpui thei hle thin a. Hetiang hian hla pawh an lo phuah a ni. Chinzah lal Zathang karah kan lian e. Khua vel min titaitu chu kan tan chhawnah Tumasat zau sial leh tumpang sai lenna a ngur hnehin Aichhungpui lal a zam hma sakawl kawtah Tumasat zau Aichhung keimahni kan lakah Sang an awm lo, vanzawl chung tur ni lo chu, tiin an lo phuah a ni. Taihmunga chuan a thil tih engkim mai te chu a fapa upa ber Hausate chuan a hriat ve tul thin a, a hriat avangin a rorelna te pawh chuan a bulah a thut tir ve thin a. Vanduai thlak tak maiin Mizoramah Kum 1961 ah chuan mau lo tamin Mizoram khawtin mai te chu Trampui mithiin a nuai ta a. Hetih lai hian Chinzah Lalho ram thut chinah erawh chuan mau a tam ve lo va, buh te an thar hlawk hle thung a. Chutiang a nih avang chuan Zoram chhim leh hmar chhak leh thlang atangin buh phurin chair hlunah an kal huai huai mai a. Heng hun lai heng hun lai chuan mautam hi a na hle thin a, bahra te laiin hnah nem te leh ei theih chi remchang apiang mai chu chawah an ring tawp mai a. Chutianga hun khir leh harsa taka an din avang chuan ei tur an hmuh theihna tur a nih dawn phawt chuan an thil neih engmah ui an nei thei tawh lo va, an sum leh hmanrua bungrua remchang apiang mai te chu buh lei nan an hmang a, hetiang ania vang hian an hauhsak phahin hmanraw tha tak tak silai te pawh tam tak an neih phah a, miten an awtin an zah hle hlawm bawk a ni. Taihmunga khua chair hlunah chuan eitur dira lut chhuak an tam ta em em mai a, a upa te chu ko khawmin hetiang hian thu a sawi a ni. Kan unaute hetianga an awm chuan keini pawhin chaw kan ei chaw tak ei lovin buh hawp kan ring ang a, kan pasal tha te ram chhuak chauhin chaw an ei ang tiin. Hetih lai hian Hausata pawh Lal fapa ni mah se, a pa bulah awmin he nun mawi tak hi a vawng nung zel a, miten an ngaihsan phah hle a ni. Tichuan Fainai Lal Vandula te nen inremna an siam ta a, vawiin thleng hian Lai hote leh Fanai hote hi inrem takin kan awm zui ta zel a ni. Taihmunga chuan a pasal tha te hruaiin kum 1965 kum tir lamah chuan chhim lam panin an chhuak ta a. Rangamati thlengin an kal a, he an ram chhuahnaah hian Nikola sap hote nen chhimtuipui mawng Sala chhuah an tihah khuan an inkap ta chiam mai a, sap sipai lam pawh an thi nual nia sawi a ni. Sap sipai hote chu an tlan chhe ta a, Chhimtuipui pawh Nikola Danna tiin Chhimtuipui Kolodine tih hming a pu hlen ta a ni. An ram chhuah an hawn hnu chuan Teihmunga chuan, Helam ram ruak hi luah ngei ngei kan tum ang, a ti a. Tichuan, Teihmunga chu kum 50 vel mi niin chair hlunah kum 1965 khan a lo boral ta a ni. Hausata hi a pa Teihmunga hnung zuia Mizoram hmun hrang hrang ram luah tur zawnga lo fang chhuak thin vak kual reng mai a ni a. Kum 19, 1970 atanga 1988 chhung khan kum khat te pawh awl lovin a thawk chhuak reng mai thin a ni. A hnathawh ang hi a naute midangin an thawk pha lo hle a ni. Thantlang lamah Rangamati leh chhim lamah Lakher ram tawp thlengin a khat tawkin an chhuak reng thin a. Ram venhimna kawnga a thawhnaah hian vawi vel kah a tawk hial a ni. Tuna Bangladesh ram Karmaphuli tuipui chhak lawka ral au tlang pawh khi hausa te pasal tha te riah buk hmun a ni a, a ral hmelma te nena an loan auh chiamna hmun a nih avangin a ral au tlang tiin hming a pu hlen ta a ni. Helai ram zawng zawng hi sap hovin min awp hma zawng kha chuan kan ram tiin hausa te ten an veng reng thin a, Chu chu a dik ngei a ni tih Captain J. Shakespeare-a diary-ah hian a ti chiang hle a ni. Date ni 14 February, 1995, Captain J. Shakespeare-a diary ah chuan Dokulh te unau tana tuipui thlang lam ram zau tak chu pek a nih thu a inziak a ni. Hausata lal a ni ta. Hausa te lal thutthlenga a thut danah hian ngaih dan leh sawi dan hrang pahnih a awm a, enge dik zawk ang tih pawh sawi thiam a har hle mai. Doctor Vanlalringa Bawitlung chuan Teihmunga thih hian a fapa Hausa te chu lal nghal angin a sawi a, SR Chinzah thung erawh chuan Thathlira a lal phawt angin a sawi ve thung. Teihmunga khan a dam laiin vawi hnih lai chhim lama insawnna tur ram en thlir thlai turin a pasal tha te a lo tir tawh a. A pa thih hian hausa te hi kum 60 chauh a la ni dawn a, lalna chang tur chuan a la naupan deuh avangin Thathlira hi upa zawk a nih chuan lalna a chang zawk ang tih hi a rinawm theiin a lang. A pa duhdan leh beisei ang takin a pa thih hnuah Hausata chu kum 1968 khan lalna tlang hran zawng turin chhim lam a pan ta niin a lang. Lalna tlang zawng tura chair hlun chhuahsana an kalnaah hian a nu Saitangi Fanchun nuṭa te, Ngul Hmunga leh Taiṭhaia Fanchun ten kawng engkimah sul an su zawk a ni. Cherhlun atangin Thingsai lamah kalin Tiau luiah an chhuk a, tuipui dung zawh zelin Pangkhua Sangauah an lut zel a, chuta tangin Savanlai phai lamah insawn pheiin tuna Vatek tlang kan tihah khian kum thum vel 1968 atanga 1971 awmin kum 1972 ah Lungtian hmunpui tlangah an lut chho ta a, Hausate chu lalna tlang nghet neiin awm chho ta a ni. Mizoramah hian Chinzah Lalram ropui tak chu a lo phun chho ta a ni. Hausate nupui a nei. Hausate chuan a lalna ram tih hnih a inbun fel deuh a duh avangin amah ngawta awm chu remchang lo a hriain nupui neih a tum ta a. He a nupui neih atang hian Hausate finzia a lang thei awm e. Hmanlaiin lal leh lal inneih chu an chin fo dan awm sa reng ni mah se, Zahuata Thantlang. Lal fanu kher nupui atana duh chhan hi heng hun lai hian a ni tluk lal ropui leh thil ti thei an awm lo va, a tana hlauhawm thei ber tur leh a lam atang atan tha ber tur a nih avang hian a thlang niin a lang. Chu chu mifing thil tih dan a ni reng a ni. Tichuan, Thantlang Lal Zahuata fanu Ngundawngi chu Hausate nupui atan an han dil ta a, man an lo ngen tam hle a, Sal min pe tel ang che u, tih an ti a. Hausate chuan, Sal kan nei lo, a ti a. Mahse, Zahuata chuan, Sava bu in langa a nu tal min pe ang che u, a ti leh ta zel a, an inrem thei ta a ni. Lalchheva run thu, Hausate chinzah leh a pasal tha ten Thangluah lal Lalchheva khua chu run an tum ta a. Hei hi a chhan kawng hnih a awm a, chungte chu a pakhatnaah chuan Thantlang lal Zahuata fanu Ngundawngi nupui atana an dil tum khan man atana a lo ngen zingah sal min pe ang che u a lo tih avang leh sal kan nei lo an tih pawh a Sava bu in langa a nu tal min peng che u a la tih ṭal avangin Lalchheva khua hi an run niin a lang. A pahnihna chuan Chinzah lal leh a pasal ṭha te chu ram chhuak reng mai ṭhin an ni a, Lalchheva lalna ram chhungah te pawh an ram chhuak fo ṭhin a. Lalchheva khua te chuan an ram chhuak an lo hmuh chuan Khi pawite ral an lo kal e tiin an lo au num nah thin a, kah te pawh an lo kap thin a ni. Tin, hmanlai pi leh pu te chu tlabungah chi phurin an kal thin a, Lalchheva ram chhungah te an riak fo thin. Lalchheva khua mite chuan an lo be nawm nahin buan te an lo cho va, Pawite, pawite tiin an lo au buai fo mai a, Lungtian khua te chuan Pawi kan ni lo, lai kan ni, tiin an chhang let thin. Chung an lo tih dan zawng zawng te chu an lal hausa ta an hrilh chuan a rilru a khawih hle a, Lalchheva chu run turin a inbuatsaih ta a ni. An kal dawn tuk chuan kawtchhuah mipui an tling hmur mai a, Khei le, tun tum kan ram mutna turah hian a tul apiangah hma ka hruaiin Hnu ka dah zel ang ti ngam chuan helai thingtuai kan thut hual hi rawn sat rawh u le tiin val upa pakhat chu a au ta a. Pasal tha ho te chu an in en nak nak hlawm a, upa deuh te chuan naupang lam an voh deuh a, an che chang mang an che chang mang lo va, a reh deuh thup mai a. Chutih lai tak chuan pasal tha pakhat chu rawn ding chhuakin Keimah Thanfianga tiin thingtuai chu a chhawk hmawk ta mai a ni. Mawhphur ngam tur an inhriat chian hnu chuan an tum lam panin an kal ta a. Lungtian atang chuan tuna mat nuar an tihah khian an riak a, mat dung chu zawh chho zelin thual thu leh tawite inkar thelret kawnah Kan thlain Vansang lungpui an zawh a, Lalchheva khua chu an pan ta vang vang a ni. Khua an chhuahsan dawn ni chuan kan kal atanga niruk zingah kan che ang, kan hlawhtlin chuan khawhar meikhu Vanlaizawlah a khaw chho vung vung mai ang, kan hlawhchham erawh chuan meikhu hmuh tur a awm lo vang, lo thlir reng che u tiin an lo chah lawk diam a ni. An duan lawk leh tum ang takin Lalchheva khua chu an va thleng a, khua chu uluk taka hung, kawngka pawh ral vengtuin uluk taka ven tlat a lo ni a. Mahse an vannei siamin an beih dawn zana ral vengtu chu zuruiin a lo mu thlu hlauh mai a, awlsam tak maiin khuah chuan an lut thei ta a ni. Pa pakhat zurui chuan Fei ke bar lakin khawnge pawite rual ral chu a ti chhar ti chhar chhar chungin a pam phei ta hlawm a, Dokula chuan thluak baw hawkin a lo kap a, tichuan hmun tinah inbei thawm leh uisen rawl chu a ri ta luai luai mai a, nunau tap rawlin khua chu a khat ta mup mup mai a ni. Mi 24 an that a, tam tak an hliam a, nunau za dawn lai salah an man a ni. An chhuah dawna an thuchah lawk ang ngeiin an ni ruk zingah chuan khawhar meikhu chu Vanlaizawlah a ding chho ta mup mup mai a, khua atanga lo nghaktu mipuite chuan an hlawhtling ngei ni tih an lo hre thei ta nghal a ni. Tichuan hlawhtling takin an haw ta a. An haw hnu rei vak loah chuan Lalchheva khua sial te khalh chhuak turin an thawk chhuak leh ta a. An haw lam chu Lunglei bulah an riak a, an sial te chu an thlung khawm a, chulai hmun chu tun thlengin Sethlunkawn tiin hming a pu hlen ta a ni. Tichuan Zobawk tlang lawn liamin Matlui an kan a, Rotlang leh South Mualthuam inkar tlang dungah an sial te chu an khalh khawm a, an chil kawi ngei nguai mai a ni. Chulai hmun chu tun thlengin Sekawi tlang dung tih hming a lo pu hlen phah ta a ni. Heng an sekaih te hi lungtiana an sial lo vulh tawh te nen chuan a inang lo deuh a, a hmul leh samah te a danglam deuh niin a lang. Hming hran a put phah ta a, Sebuang a kapah leh dulah hmul sen deuh thup awm a nih avangin Lalchheva sial emaw Lalchheva se thlah emaw tiin an sawi thin a ni. Thlai chi te pawh an rawn hawn nual a, kan pi leh pu te chuan Lalchheva bailep mipui, Lalchheva vaimim, Lalchheva samtawk tih tein an sawi a, vawiin ni thleng pawh hian hetiang hian an la sawi reng a ni. Lalchheva hi Thangluah hnam a ni a, a lalna khua hi Lungsen tia sawi thin a ni tak na a, tuna Lungsen hi chu niin a lang lo va. A chhan chu AS Reid-a'n hetiang hian a ziak, January 1922-ah lal pakhat Hausa te hovin Muallianpui leh Sendas an tih mai mi 200 emaw 300 emaw lai te chuan Lusei lal Lalchheva khua an la a, anmahni pui turin min rawn ngen a, mahse Lalchheva khua hi ramri pawn lam Melia awm a ni a, British awp chhunga mi a nih loh avangin kan hnial ta a tiin a lo ziak nghe nghe a ni. Hausa te leh a hoten Lieutenant Stewart-a te an that. Hausa te leh a hoten Lieutenant John F. Stewart-a leh a hote an thah chhan hi kawng hnih lian tak tak a awm a. A chhan pakhatna leh a bul berah chuan a nupui tlan koh nan tih hi a dik mai awm e. Hausa te leh Ngundungi chu kum ruk lai an inneih hnu chuan an intithiam lo a, lungawi lovin a pa te khuah a tlan ta a. An han koh pawhin Zahuata than tlang lal Ngundawngi pa chuan a lo rem ti lo nasa mai a, ka fanu chuti tak maia lungawi lo lo tlan ta chu a thlawn ngawt chuan a haw thei lo vang. Hmaitlamah sap lu pahnih tuikuk lu ni lo, vai lu ni lo min pe tur a ni a ti bur mai a. Chuvang chuan Hausa te te unau Doku leh Vantura te leh an khaw pasal tha te chuan Rangamati lam panin an rawn chhuak ta a ni. Mizoram hi British ho khan vawi tam tak an rawn survey a, an run bawk a, chu pawh chu la duh tawk lovin awp law law an tum a. Mister Vesetan a lo rawt ang leh Assam Chief Commissioner Quitonan Mizote hi an chheh vela hnam dangte ang an ni lova, an hmun ah Kan awp law law mai loh chuan an ri hrulah hian engtikah mah thlamuangin kan awm lovang, an ri hrulah hian engtikah mah thlamuangin kan awm lovang tia India sawrkhara rawtna a lo siam tawh angin Bengal sawrkhar chuan a rei a rang thei ang bera survey phawt ngaiin a hria a, chu hna thawk nghal tur chuan Lieutenant John F Stewart, First List Leinster Battalion a mi chu an ruat ta nghal a ni. A chhan pahnihna chuan a lalram chin a humhalh duh avang a ni. Hausate hian khawthlang lam Chandragon thlengin ramri a zuk kham a, chu a ramri kham chu zah lova chi thinah sapho chu a puh tlat a, a thin a ur reng mai bawk a, hengte avang leh A nupui tlan koh hawna remchang ni bawka ngaiin sapho lian zel tur chu zilh hlek a tum nghet tlat a ni. Lieutenant Stewart-a chuan sap sipai pahnih Mark Cormick, Bell hnih leh Private Wayne amah pui turin a hruai a. Heng bakah hian amah vengtu bodyguard Kali Singh leh Border Police mi sawm nen January 16 1988 ah chuan Mizoram pan turin Rangamati hmun an chhuahsan a, Saichal tlangdung rawn zawmtu tlangbawk pakhatah chuan camp an siam a, hetih hun lai hian Mizoramah kawng mumal a awm lo va, mahnia kawng inzawn chawpin Demagiri an lut a. Mizo lalten Demagiri an thleng tih an hriat chuan an thil tum chu tha an ti lo hle mai a. Hausa tete unau thum leh an ṭhuihhruai ta phei chuan thah nghal mai an duh a. Chutih lai chuan Khawhri lal Seipuia chuan Muallianpui, Thantlang leh Lungtian ho khawthlang lam pana indo tura kal an awm thu Lieutenant Mark Baird chu a hrilh a. Chumi thu chu Lieutenant Stewart pawh Braid chuan a hrilh a, an kalna tur ralmuan loh thu leh an tan kir leh mai a that zawk a rin thu te pawh a hrilh a ni. Mahse, chumi thu chu Lieutenant Stewart chuan a pawisa vak lo va, an hrilh vawi hnihna phei chuan tlang mite chu lo kal teh se, chibai ka lo buk ang e, a ti a ni awm e. February ni thum 1988 khua a var hma deuh hlekin Lieutenant Stewart-a chu a tho va, hmai a phihin a ha te a nawt fai a, chhuak mai thei turin a insiam a, a hnung zuitu sipai te leh sap sipai dang pahnih te pawh chu an tho ve mek a, chutih lai tak chuan silai chu a rawn puak thlawr a, a rawn ri zawm leh ta zawih zawih mai a, Lieutenant Stewart-a pawh puak ruk hmet puak chungin a tlan chhuak a, lai phir a hum bawk a, mahse a awmah tak silai muin a rawn deng fuh chat mai avangin a thi ta a ni. Gurkha sipai pahnih la dam chhunte chu silai mu an neih tawh loh avangin an tlan chhe ta a. An tlan chhiatna kawngah chuan hausa te hote hnehna au thawm ri chu an hre ta a. Chawhnu thlang hera an lo kir leh chuan sap sipai pahnih te ruang chu lu bungin an hmu ta mai a. A hnua zawngtu Mister Murray, District Superintendent of Police hote chuan a thlang luiah sipai pakhat ruang lu bung bawkin an zu hmu leh ta a. Lieutenant Stewart-a ruang chu an hmu zo lo a, Chittagong Commissioner D. Lyell chuan tlang mite hnenah a hmual piang chu zahnih pek a tiam a, hetih lai hian zahnih chu tam tak a ni. Lieutenant Stewart-a ruang chu February ni 25 1988 ah an hmu chauh a, a thlangkham hnuaiah lu bung bawkin an hmu a ni. A thawmhnaw erawh a inhlip lo va, hemi tum hian sniper rifle pathum, Martini rifle pahnih, laiphir pakhat, pistol pakhat, entlang, durbin leh altimeter thir kut leh chemte te an la a ni. Hausate te chuan sap lu an lak te chu kengin Zahua te hnenah chuan an kal ta a, Ngundawngi chu an haw tir ta a ni. He thu hi Simla lama sipai hotuten an hriat chuan an thin a rim hle mai a, Brigadier General Tregear chu a rang thei ang ber a kal nghal turin thupek a ni a. Brigadier General Tregear-a chuan a aiawh a hma la turin Captain J. Shakespeare-a chu Intelligence Officer atan a ruat nghal a ni. Le khatih chin kha ni leh phawt sela, a next ah chuan Violin vawi hnihna chanchin kan ngaithla haw leh dawn a ni.